Awle, chibei ule, hei a kan bialtu Pu Rintluanga Sailo chuanin min kalsanna champha te ah kan lo thleng ta a. Tichuanin ih enge Dampa bial lamah thawm lian ber tih chuan by election lampang boruak hian thawm a rawn nei nghal a ti mai ang aw. Tunge ding tur ang a bik takin ah tunah hian zpm lam atanga ding tur inrinsiakna a tam khawp mai a. Chungah chuan hei tuna Facebook lama an rawn tarlan hi ka rawn chhiar chhuak dawn a. Tichuanin helaia a rawn tarlan si loh ka rin ve tho ah rawn sawi tel kan tum dawn bawk a ni. Mimal ngaihdan a ni tih kha min han hriat sak hmasa ula ahh a dik vek ang tih kha hriat theih loh. Tuna ka rawn chhiar tur pawhin mimal ngaihdan a rawn ziah a ni a, mahse kan rawn sawi zing atang hi chuanin a ni lo hlauh a nih chuan a mak viau a ni ang ka han ti teh ang aw, a ni tura ngaih a ni. An rawn chhiar tur hi tih kha min lo hriat sak ula a tha awm e. Chutih rual chuan a hma kan inthlan dawn a zpm ah candidate tur kha inchuhna kha sanghnih 13 khan a nasat em kha. Khanglai sanghnih 23 ka tihna aw. Ah khanglai ah bawr vela rawn lang ve uai uai ho kha thenkhat chuan lang ta lo deuh ni pawn a hriat a. Ah Pu Ke Thangthuama te pawh kha kan interview na ah a inbeisei em em tunah hian Sawirik zingah an lang vak lo deuh bawk a. a ani hi a rawn tel dawn em chu a hriat loh a ni. Ah chuanin ah kan chhiar nghal mai ang a Zo News Zo News Facebook lama Zo News in a rawn Thailand dampa by election zpm candidate tur Lalnundika Hlawn do pawi tiin a ziah aw mimal ngaihdan a ti a ni aw hei Zo News mimal ngaihdan July ni 28 2025 Tiin a rawn dah a, a mimal ngaihdan hi an rawn chhiar ve dawn a ni aw. Zpm General Headquarters chuan Dampa Bial By-Election Nomination Committee an din ta rup mai a rawn ti a ni aw. Nomination Committee an din ta rup mai. Tichuan, hming lang neuh neuh chu awm bawk mah se, heng mi pahnihte hi zpm General Headquarters Nomination Committee te hian an buk ber tur niin a lang a rawn ti a ni. Pakhatnaah chuan Vanlal Sailoa, Vanlal Sailoa zai thiam lar Sailoa hi Sanghnih 23 mla General Election-ah khan Dampa bialah hian zpm ticket-in a ding a, a vanduai ta kha a ni a, tunah pawh hian a buk rit ber tur zinga pakhat a ni lo thei loin a lang. Ani hi kan hriat theuh angin khaw hnih nei niin West Phaileng khaw chhuak a ni a, Aizawl dawrpui vengah an inbengbel thung tiin a rawn dah a ni. Aw, Sailoa rawn ring hmasa ber a, Vanal Sailoa hianin inthlan lai khanin vote 292 niin ka hria Pu Rintluang khan hnaih lohna kha. Amaherawh chu tunah hianin han elo ta se lungphua han lung lungdam taka tling ngei ngei ang han tih nghal ngawt a tih chi chu nih vak ka ring lo a ni. Aw tun by election kan neih tur hi tih kha keimah mimal ngaihdan neih chu kan comment tel zeuh sai lo a, hei hian a rawn ring hmasa ber a ni. Aw Lalnundika hlawn do pawhin a Zo News a ziah hian Tichuanin a rin leh hi F Lalmalsawma MS a a ni. Hei hi ah sanghnih 23 election kan neih general election kan neih dawn pawh khan a hming hi helai bial chang tur hian a ri ring pawl kha a ni ve a, hei tunah a rawn ri leh a ah kan chhiar leh thuak thuak ang e. F Lalmalsawma, ani hi ZNP hun lai atanga Pu Lalduhawma lo zui char char tawh niin sanghnih 18 atanga sanghnih 23 term-ah khan Pu Sil Sawivunga PA niin Pu Sawia Minister a nih hnu Pu Sawia Minister a nih hnu ah pawh right hand man ni chho zelin tunah hian Pu Sil Sawivunga Minister Personal Branch-ah PA ni chho zelin Pu Sawia kutke leh mirin ber a ni. Sorkar lai Cabinet Minister PA ah pawh a senior ber a ni nghe nghe. Nikum zpm General Headquarters Executive thlan tum khan thlan tlin a ni nghe nghe bawk. MS a hian dampa mla Pu Rintluang Sailo dam lai leh a that lai khan he bial hi lo vil tawhin ni sarih atanga ni 12 April 2025 khan Reiek Zone Football Tournament lo zuk organise tawhin Khual lianah a lo tang tawh nghe nghe a, hemi tum hian Pu Sil Sawivunga Minister pawhin a tawiawm nghe nghe a ni. Ni 29 September Atanga nili October 2025 chhung hian Khuangcher Group yma Volleyball Tournament organise in he hunah hian khuallian ah atang bawk ang. Aidei hian West Phaileng ah football tournament ah khuallian a ni bawk ang a ti a ni. Aw Aidei ah hian khuallian a rawn ni dawn bawk a, keini hianin kan live mai thei a, mahse hun kan neih dan a zir a ni ang aw. Aidei hi kan zep tel lawk nge live mai thei chutih rual chuan a buaithlak ve em em mai a han live dawn hianin vei vah leh ih hi a buaithlak ve duh khawp mai a chute chu ka chiang chiah lo nih chu aw aidei hi kan live dawn leh dawn loh. MS a hi ZPM ah chuan he biala talna ber leh bukrit ber tur zinga mi a tih loh theih loh a, 2023 mla election a bial chhung ZPM unit thenkhat te pawisa bat rulh sak tu kha sai lo a ni loin MS a hi a ni tlat. Block inthlan pawha an senso zuk tum tu kha MS a hi a ni. Hei mai a ni lo mla nei lo bial an nih avangin unit te intuam hlawmna tur thleng a tum sak tu a ni. Tiin a rawn ziak kawlh mai. A tha chiang khawp mai hei hian maw. Aw khati kha han ni sela a chiang viau vang a. Tichuanin ih heng laia a local ti tiin ti mai ang aw Dampa West block ah chuan West ah lo pawh aniang chu Dampa bial hrim hrim ah hian a khaw lian ber kan ni ve a chuta thawm ring tak mai chu tuna M_Z_P General President ni lai helai kan khawpa tho Pu H Lalthianghlima hi a ri ring em em bawk a ni tih kha lo hre ta ila ani hianin hei kum dang inthlan ai deuh mahin General Election te pawh hi September ni thuma inthlang turin M_Z_P General Election nih chu maw a rawn ruahman chho ta a. An thlang anga chumi hnu lamah ani hian thawm a rawn neih ve mai te pawh kan ring deuh a ni pawh hian hei khawtlang tan thil tha tih tam tak mai a rawn nei a apex bank te pawh rawn dah a ni dawn a chung loh ah te khaw inkal pawhna kawng thenkhat laiah te pawh kut hnu a rawn nei a tun I day tournament ah te pawh hian ka hriat sual loh chuan sponsor club thenkhat chu nei maithei ka hre sual maithei a kha kha chu lo ni lo deuh maithei a lo. Awm mai thei bawk khalai kha chu sawi ve deuh awm avangin ah ka mimal ngaihdan a nih chu aw. Tichuanin pawi kan sawi lo turah a ngai ila. Ah eng pawh ni se Pu Lalthianghlima Israel Thianghlima thawm pawh hi a te vak lo a ni tih kha hria ila a tha awm e. Tichuanin ah Pu MS a te Pu Sailo a te Pu Thiangte a te a tu ber pawh i lo ding se tha tak tur chu an nih a rinawm a. Ah. Chulai te ah chuan enga pawh lo ni se party dang hian thawm a la reh a, nakin ah an han tianga candidate te an han rawn set fel hunah emaw keini pawh tun hma kan lo tih ang thin deuhin opinion poll te pawh lak kan tum leh dawn a ni dik tak leh fair takin maw amaherawh chu vei vahna te ho tak thina kan khaw inkar a hla em em a kawng chhia te nen kan kal theih ang chin te sponsor te kan hmuh nih chuan Kan kal thei vek nga sponsor te kan hmu lo anih chuan mahni sian saw kan kal theihna chin chinah opinion poll te lak kan rawn tum chho ve leh dawn a ni tih kha hre ta ila. Tunah chuan hei thawm hi a la sang vak lo a, tunah an rawn ziah chhuah a, hetianga mah mimal ngaihdan te an rawn ziah chhuah ve takah chuan ka mimal ngaihdan dampa bial tana rinkai deuh deuh nia ka hriat Pu Vanlalsailoa, Pu Emasa leh Pu Lalthianghlima. Wage lal thianghlim ang maw? Khang te kha tunah chuan ka mi heng laia ti ti leh thawm ring deuh chu ni tih kha kan rawn sawi ve lawk duh a ni e. Awle, tun tan chuan zavaiin bye bye phawt ule.